Ole hei tunai chu Thil ti tur tam hle mai Swachhata Hi Seva kan in register thei dan tur lai hi kan sei zuai don nia I login na tur URL ron pe ka khanin kan kalanga chuanin username le password kha sa kha kan copy paste mai anga chuan kan login khanin a home a hianin alo lu tanga chuanin helai akil sir dinglama hian profile alo omanga chuan profile in kan lu tanga chuan create event tila in kan kal don ni chuan event hi midang dangin indiram pu tang he account tang hianin an siam treu to mai he an noi en turin omanga chuanin ta hian create event a kan kalanga an website hi duang tokin chak lova chuwang chuan ha te pawngaya chu kan event nei na tur hi Swachhata Hi Seva program kan man na mun tur ka rural area nge nia urban area ti ka ni kan thanga chu kan han thlan fel khanin state district ti te lo langa chuanin event ko field division ti la hi ombok ta hela hi chu arem chan dan angin mani facility name pokha ti theya chuti rual chuanin hman na tura zirin hela hi chu kan geographical area kan than dan nen hian tlem in dang deuh wangin hela hi chu rem chan dan ang kan fill up mai nga kan du angin chuan email phone number te event coordinator name hi chu ke mani institute facility a kan head kha kan da mai kha tha mai anga chuan name of event kha chu Swachhata Hi Seva program kan man na kha ani mai chuan nature of event a hianin health department mi tang kha chuan helai health institution kha and adjacent area kha ni anga chuan area surrounding wadi school le college te chu midang ina an ti tur an than thei kha nia chuan helai hianin kan event nei na tura kan du na mun kan du ni kha nia maro chu October ni khat nei tura min ti hlom mania Sunday ni wangin Saturday man kha kan tum hloma chuan khami kan Swachhata Hi Seva program kan man na tel thei tu zat kan be sei zat khania chuan ta hian kan address akha kan event man na tur mun address akha kan ziak nga entina civil hospital nei chuan civil hospital aizawl tiang chi kha chuan special instruction hi chu hran paina ngai lem lo ta chuan kan submit ang chuan kan submit nu khanin helai event kan lo enter to hei tuna hi chuan tuna kan en lai mek hian mi sanga zali somni pariat in an enter to event kha om to chuan kan zon dan awlsam tura chuan ti hianin control F kan metanga fine mo search kana tur kha chuan civil hospital aizawl kan zong example kan zia dan hi edit lo ani mai thea civil hospital aizawl in civil hospital aizawl kha ron lang ta chuanin hemia kan hei health institution lo ni ta chu hemia kan han khami kan enter na ke mani ning zona khani hei hela hianin mitlem te kha lo om ta thil en na tur view na tur link pakhat alo lu tanga chuta chung kan lu tanga hemi link a hian chung ke mani event link ti na khani ta chung kan copy du chuan hei hela hian URL a hi kan copy theya chuanin kan copy kan tianga chuan khoyamo kan save thanga WhatsApp a te mo thian te thonin mo ke mani a po kan thon kan da thanga chu nakina kan lal mo le don ni chuan kha event kan man huna kan Swachhata Hi Seva program kan man zo huna khanin I kan file kan thala ka mo kan video mo te kha hela hianin upload le na tur om ta ni chuan ta kan upload anga chulai chu
ti dan tlang pui chu ni mai thil har sol tuk chu om loin kal hria